Sam, Sumnga pahnihna, Aw mi chak, engati nge thil tih sual i chhuan ni? Pathian ngil neihna chu a awm fo thin a ni. I leiin thil sual tak tih a suang tuah thin. Bakmeh chem hriam tak bum hmang ang hian tha aiin sual i ngaina zawk a, felna thusawi aiin dawt thusawi i ngaina zawk bawk a. Aw, nang lei mi bum hmang, thu milem zo thei zawng zawng chu i ngaina thin. Pathianin kumkhua atan a ti che ve ang che. A man ang chia, i awmna atangin a hnuk chhuak ang chia, mi nung ram ata hi a pawt chhuak daih ang che. Mi felte pawhin an hmuhin an hlau ang a, an nuih san ang. En teh u, he mi hi a ni. Pathian a kulh binga siam duh lova, a hausakna nasa tak ring zawk a, a sualna a intichak vei chu ni, tiin. Kei erawh zawng Pathianina olive thing chawr duah hluah ang ka ni. Pathian ngil neihna chu kum khawtlai tluanin ka ring ang. Chu chu i tih avangin kum khuain lawmthu ka hrilh fo vang che. I mi thianghlimte mit hmuhah chuan i hming chu ka nghak reng ang, a tha si a.